Tun tumah hianin chanchin thar tlema ka beng verh zawng deuh te kan han chhiarin kan han ngaithlang a, tin a theih theih te pawh kan sawi zui tur a ngai la. Department website an vil tha em tih hi ka beng beng a ni lovang, mit a ni zawk ang chu ka hmuh khan ka mit a la deuh a. January ni kual 2024 thuchhuak a ni. Mizorama zpm kaihhruai sawrkar thar pian hnuah department tam zawk ten an website an update tawh laiin department tlem azawng update tha lo an la awm niin a lang a. Mizoram sawrkar hnuaiah department engemaw zah engemaw zat an awm a, chungte chu minister in enkawlin an hnuaiah sawrkar official te an awm thin. Chung department enkawltute minister leh official te chu website ah dah lan an ni thin. Nikum December ni riata zpm sawrkar lak luh a nih hnuah department tam zawk te chuan an website update in minister thar ten tarlang tawh a, heti lai hian department tlem azawng update lo an la an la awm niin a lang a, minister hlui hming tarlanna website te pawh a la awm niin a lang a rawn ti a. Website hi hman tangkai theih chuan hman tangkai theih viau a ni a, chhan chu Facebook leh tih vel a lut ringawt lo deuh hianin anmahni department website han pa bik a va luh a, information mipui nan hriat tur ang ang te pawh tarlan theih ang a, ruahman a neih chuan han tarlan theih te ni ta se. Hetiang a nih chuan tunlaiah Mizoramah phei chuanin sawrkar hmalakna kan buaipui tawh em em mai a, anmahni department website ah update a awm that phei chuanin an website te pawh lun phah viau turah kan ngai a, lun lo mahse a va hai tawk duh hi kan tam tawh tunlaiah chuan. Chuvang chuan hei chu han upgrade chho se, han ti chho se Pu Dua, zpm sawrkar social media tangkai zir hretu a ni bawk a, chuvang chuanin mipui ten lang tlang zawka sawrkar kan pawh zung zung theihna turin hei hi a tangkai viau nia ka hriat avangin chu lampang hawi chu a awm dawn em ka inti a, Mark chu introduction ang deuh chauh a nia, hma la zel turah ngai la. Pu Mathlantea. Kan channel ah kan ti lang khat ta khawp mai. Sawrkar veng theitu leh khalh ngil thei bertu chu opposition party leh chanchinbu mite an ni a rawn ti. A dik hmel viau, hei pawh January ni kua thu chhuah a ni. Vawiin khan INPR Minister Doctor Vanlalthlana hovin INPR Auditorium ah kum thar in hlan tharna leh thingpui inhawna hun hman niin INPR Minister chuan opposition party leh chanchinbu mite chu sawrkar veng theitu leh khalh ngil thei ber an nih thu leh Journalist Pension Scheme hman thuai a nih tur thu a sawi. INPR Minister Doctor Vanlalthlana chuan MJ leh INPR thawkte chu kum thar duhsakna hlanin Mizoram a chanchin lak khawm leh theh darh khawvel ah tun hmain lemziak cartoonist angin a lo inhman tawh dan te a sawi a. Inzingah ka mikhual lo hle a ni a ti. Sawrkar veng theitu leh khalh ngial thei ber chu opposition party te leh chanchinbu mi media te an ni a, a bik takin ram siam thatna kawngah te, ram vei kawngah te journalism leh journalist te hian dinhmun pawimawh tak an luh a. Chumi hruaiin chungin an thawhpui, chanchinbu mite chu sawrkar venpuia thurawn te pe turin a chah. Thuthar lakhawm Thuthar lakhawm chungchang Thuthar lakkhawm chungchang sawiin Minister chuan Investigate Journalism ah te tan lakna tur a awm thu te, RTI hman tangkai leh zual dan kawng dap a tul thu te, tunlai journalism a thil thar data mining leh data journalism chungchanga hmathar lakna tur a awm thu te a sawi lang a. Pawl leh sawrkar press release bakah mahnia chanchin thar leh thuthar lakkhawm peih a ngaih thu sawiin hemi kawngah hian ṭan leh leh zual turin a chah bawk. Doctor Vanathlana chuan chanchinbu miten Mizoram Journalist Welfare Fund leh Press tur te an tawngkaipui chu lawmawm tiin Welfare Fund hi indaihlohna a san avangin nuai 20 atanga nuai 25 tih pun rawt mek a nih thu a sawi a. A nih thu te, press tour te buatsaih leh dan kawng ngaihtuah a nih tur thu te leh journalist te tana pension scheme sawrkar hmasa in a rem tih tawh te chu a taka hman a nih tur thu a sawi lang bawk a ni. He hunah hian Mizoram Journalist Association, MJA, member te leh Directorate of Information and Public Relations Aizawl a officer te an tel a ni. Chanchin thehdarh chungchangah hianin chanchin thehdarh a nih chuanin chanchin dik lo thehdarh pawh a tam lo thei lo a, an hluai hluai hi. Maro chu zpm sawrkar kan fak lawk teh ang, zpm sawrkar tih ngai tawh a, chuan chu an tling tawh a. Thu thehdarh chungchangah hian anmahni beihna te, anmahni beih lohna te thehdarh pawh tam khawp mai. Amaherawh chu hei tunah te pawh tianin thu an chhuah a, anmahni press release te, an official page ami te, an official channel ami te kan la chhawn nasa khawp mai a ni. Amaherawh chu hemi lak chhawn chungchangah hian warning tur mang kan la tawng pawn ka hre chiah lo a. Tiang hian lo la chhawng reng a su tiang chi kha maw? Chu ai chuan darh chhuak se mipui tam zawk in hre tam se tih kha an goal a nih ka ring a. Chuvang chuan han inkhak na ni emaw midang an khak na ni emaw ka la hmu meuh lo a. Ka hmuh teuh berah chuanin Pu Dua khanin fake account hmanga chanchin dik lo, dik lo lutuk tak mai a inbeihna khatiang chi kha chu. Kan chhui zel tawh dawn tiang deuh zawnga sawi kha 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 a teuh deuh ber a ni mai a. Chutiang ni lem lova mi thuchhuah lo forward chhawn a ah nge aniang an official page ami te tunlai phei chuan a ngai ngaiin youtube ah chuan lak chhawn nasat a ni em hi. Han inkhak na a ni emaw tih hi a awm ngem lo. Chuvang chuan lang tlang sawrkar chuan duh niin ka hria. Thenkhat sawrkar chuan ni ta chuan chuan hetiang hi an an kham vat tawh ka ring a ni. A chhan chu an thil tih dik lo leh an thil tih engkim tarlan nghal luai luai zel a ni mai sia. An sawrkar an lo kal dik loh phei chuan a him lo dawn nia ngaihna kha a awm thei a. Amaherawh chu chumi kawngah chuan an ti tha ka ti a, aa mi an khap lo khawp mai a, theh dak chungchangah hian tih kha tun tumah hian ka rawn sawi ve a ni. Helaiah hian Eastcoast chingtuten CM Relief CM Relief Fund pe a rawn ti a, Relief CM Relief Fund sawi hi chuan Covid lai kha min ti hretchhuak thin a, CM Relief Fund a Covid laia pawisa an chhungkawn khawm an han chhuahna kawnga inhnialna eng eng emaw awm thin kha chu chuan ka suangtuahna a rawn lan avangin chu thil chu helai te hi kan chhiar mai mai a, Eastcoast chingtute an CM Relief Fund pe innghahna tur sawrkar neih a inngai. January ni kua mi tho aw. Vawiin kha Mizoram Iskut Growers Association hruaitute chuan Chief Minister Lalduhawma chu a pisa an hmu a, Chief Minister Relief Fund atan chiang sing khat an pe. Chief Minister hnena Relief Fund an chhun luh chhan ziaka an pek ah keini kut hnathawka eizawngte tan innghahna tur sawrkar thar kan nei ta hi kan lawm tak meuh a. Sawrkar thar lawmna kan lawmzia lantir nan kan theih tawk beitham tak hi kan hlan a che tiin an ziak a ni. Chief Minister hian lawmthu lo hrilhin an sum pek chu a mamawhtu dik tak te hnenah pek tur a nih thu a lo hrilh. Umm chu chu a ni. Le kan tawp tep tawh. Hei hi kan chhiar leng a, Bangladesh atanga kal tlan te MZP in tanpui nan hlan tih a ni. Hei chu a full pawn kan chhiar lem lo mai ang, a hriat tlangpui mai a thupui tang khian. MZP President hi H Lalthianghlim a tiang chhiar that ve chhan chu thil eng eng emaw hi kan hriat phah entirah hei MZP President te pawh a hming ti khan kan lo hriat phah H Lalthianghlim a chuan raltlan te chu thlamuang taka awm turin a chah a, khawtlang leh kohhran ah te inhmang tur leh theihtawp chhuah inthawh deuh tlat tum turin a chah bawk a ni tih te a ni. He thil hi Pu Duha khan a sawi zuai tawh a, Foundation of Drugs Foundation for Drugs Drugs Free Mizoram leh CM inkawm tih hi Mi singkhat sang hlei zawnga ruihhlo laka film tur an intiam tawh. A tha khawp mai he thil hi. Keini pawh a khan pan content ka siam ang ka tih nia hma chu ka siam ta lova. Kan kohhranah keini pawh he thil hi kan kalpui ve a thalai ang zawngin kan tam lova keini chu thalai an tih pawh khan tleirawl te te thalai puitling ni lovin tleirawl chho maw 15 14 chho bawr vel ah khan mi 33 vel chu keini pawh kan han intiam tir ve a ni. Kumhlui thlah zan khan kan kohhawm theih ang ang. A tha khawp mai. Mizoramah mi mi singkhat sang hlei zanga chhinchhiah pawh lo sawm hi Chief Minister chuan sawrkar tanpuina tel lova member an phal te thawh khawm liau liau a hmalakna tha tak tak an kalpui avangin lawmthu a sawi. An hmalakna ten rah tha chhuah ngei a beisei thu a hrilhin zau zawka hman lak zel theihna nan duhsak nan hlan a, ruihhlo ngaite chhanchhuahna tur atana sawrkar an hma lak tawh te chin te pawh a hrilh a ni. Foundation for Drugs Free Mizoram President V Lalnunthara chuan an pawl hi kum 1990 ding an nih thu leh ruihhlo ngai tawh te enkawl lama aiin tleirawl la fihlim mek te ruihhlo bawia an luh loh nana invenna lama an beih nasa zawk tur thu zawk thu a sawi. An pawl member te thawhkhawm sum hmangin mithiam zawk te chuamin team of resource person an din a, an ni hmang hian kum li chhungin school leh kohhran hmun 66 tlawh tawhin tleirawl mi nuai khat mi 10,000 sangni zanga te ruihhlo laka fihlim turin signature card an lo intiam tawh tih a sawi. He pawlah hian Lalduhawma hi kum kal ta atangin Patron member lo ni tawh a, an Patron member Chief Minister ni ta an lawmpui zia entir nan thil pek an hlan nghe nghe a ni. Tunah hian member zakua sawm ngan awm mek a, an zingah hian mla ni lai chuan pakhat an tel a ni a rawn ti a ni. A tha khawp mai hetiang thil hi kalpui tha intihhmuh thil intihhmuh ah pawh hian a tha lampang intihhmuh hi tha a nei tih kha a ni. Awle khang ho kha ka mit la zualpui deuh ho kha han chhiar thuak thuak chu ni a, beng tun tum chu beng var lampang kan han ti a nih chu chutiang thil tawngkai em em lampang pawh ni chuang lovin chu chu kan lo hre dawn nia aw. Awle kan duh tawk phawt anga video dangah chanchin thar lampang ang ngawng ngawng content te pawh a tul chuan kan rawn ti leh dawn nia.